he channel lo entry tu zong zong te is a vine chi bai ve kule he channel hi lo subscribe lo chuan coin lo subscribe sakla current recap tur hi the good bad matters tini in ka subscriber te jing ame ina arun request ani a kalom hle mai tun like ke drama munom le lar the good bad mother nu le fapa patel lowa anin enkol dante anchunga harsana chi sang sang lo thleng an ma chon chhodan ti chu aron tel don ani episode 1 na chuan jingyon sun chu lo langin bungra famvela ti chuan a deliver kwal china ama ador tu te tan po dor nuam le fel takani boka achak hle boka choi he sik lo lang vele in vok farm a enkol ve mek boka choi he sik le jinyong suni chu in nga zong ani nge nge a choi he sik chuan abial nu jin yang sun chu in nei puya somin avok no te chu ribbon or tirin achunga chuan zungbun ada a vok te chu atlan chheta dei meya anin kwa shep nu chuan an man thei ta shama jinyang sun chuan in nei puya lo som tu choi he sik nen chuan anin nei ta nge nge a vok farm chu an enkol dun bok a he sik le yang sun te chu hlim takin an chenga an fa lo piang ma saber tur chu an be sei mek boka yang sun chu rai chung chungin mitai ma ti taka olympica an banner tar tur te chu alo siama chuti mek lai chuan mi pachin khat yongra construction atanga local ho hian an vok farm chu arim chhiata wangle olympic an thlendona wanga noksak anti thu soin ti top turin aron ti ringota he sik chu athinarim hle a an boss chuan american secret te chu pe in he sik athinrim chu bengdai atuma he sik chuan ladu lawin a hnu chuak ta deya chumi zan chuan chung mi parun kal ho te chuan ho sika farm chu an hal sak ta veka korta te chuan hanin king ve ma se an evidence om chun te chu poisa in an lo tham min vek boxi a nena changzo lawin accident ang chuan an pom angai ta a heisik chu lungoi theilawin ama chuan azong chuaka evidence thata ka muta video clip an record te hi ni in prosecutor o lo lang vele in prosecutor o chu evidence ava mua chu mai ni lawin fee tam tham tak an fa la piang lo ta na ada tha zong zong chu apetel vek boka akal chwa nu chuan prosecutor o chu Mr. Song anen chuan an lo thok dun reng alo ni a hei sik chu in lampana a homek lai chuan Mr. Soka shui shui te chuan manin ama le ama inti hlumangin an lantira yong sunin apasal ama le ama a inti hlum ti a hriat chuan a oi thei talawa prosecutor o chu muturin avakala apasalina a hmu hnun ber le abyak hnun ber ani miau si a prosecutor o chuan engma lo soidu lawin he sik an poisa apek chu apekir taringota yong sun chu aril ru na hle ma se afa tan dam ram sham chu atum ta zoka khodanga insonin vok farm bok chu siam tumin buchan zai relta a dan te po azir tel nge nge boka ama anga boina anuna thleng to lo se adu wang te po anima na a khothar inson na chuan an thenom khoveng te soi sep sep an lo taringota ati thiang hlim lo thu chu an soi sep sepa ni khat chu yang suni omna a an thenom khoveng te chu an kal khoma no chuak turin anin thurwal ta a chuni chu chwa big du lawin anin hial boya chuti lai tak chuan naw vein naw te chu anei ta thuta chung ron kal te jinga pakhat chuan naw nei vele ngal boka yang suni chuan papa du om tak hringin a hminga kang ho asa a naw nei ve tho giam zai chuan meichia nein Mizo ti in a hming asa a sungei naw char tu chuan papa samsik anei ve boka samsik chuan anaw ang tak takin
kang ho le mi zui te chu a soi thina chutia yang suni chu naw anei awang chuan na athok thei te si lawa khomi tlem te te ho chuan an puina lama thian tha tak angin yang suni chu an en thei ta a vok from turpo an siam thei pha ta ani hun te chu local zelin mi zui le kang ho te chu lo thang lian ve in thian in kom nge tak an ni a samsik chuan kang ho hi alo ti du da thina mi zui chuan kang ho chu a chan ve zia thung yang sun le afapa kang ho te chu lo langin yang suni chuan afapa kang ho chu khau takin na en kola mi in anti du da ani pon ngoi renga tuar turin le prosecutor ni tum tla turin afuya prosecutor ni tir atum lua ta kang ho chu an school picnic na te chuan akal ve aphal sak ngai lawa chopo par takin eitir aphal ngai lawa lekha azirlaya amutho angti ahlau wang ani yang suni chuan cho por taka ei chu aphal sak lawani chuti mek lai chuan giam zai te chung kwa lo langin apasal chuan kut na satakin thlak thina chutia kut a thlak lai chuan mi zui chuan mu in a thinarim hle a mi zui chu apa party na avakalin apa chu awa an khum shapa nula chelo tak tak tenen chuan an lo om ho vela a thinrim lutuk chuanin awa an khum shapa mi zui chu a hole nal nala anu kutin chu en sakin a kutin chu alo balin alo moi lo em ema pen tui rong senin a chei sak taringota atle rol nu thleng po in kutin chei chu nuam ati em ema mi zui birthday chu lo thlengin kang ho birthday chu ani vele chi a mi zui chuan an kim bap chu ru in skula akeng deya an school bungrada na chuan a thuk ruwa kang ho chu lo om ve in a phu chiang hle a kang ho chuan lekha lo zir mol mola mi zui kim bap thuruk chu thu chungin an pahni chuan an ei dun taringota chuti mek lai chuan samsik chuan kang ho chi abungrada ana boma a ome moti in fiam thu in pon lama tang akal khum ta deya chutia kang ho le mi zui te chuan kimbap an ei lai chuan apwar thu asoya mi zui chuan ei le roti in kang ho chu anona ma se kang ho chu por taka ai chuan lekha azirlaya amut thluk tur thu anuina shil thu ashila kimbap chu a einon du talawa mi zui chuan makati hle a kang ho chuan dream anei thu chu soin mi zui chuan eng dream nge aloti a kang ho chuan kashabik loti in a chang ta deya chutia chwa tuma an kongkhar an han pot chu aloin hong thei ta reng reng lo meya pon lama tang chuan an local khum ta deya in lama chuan yang suni chuan kang ho lo ho hun tur ngakin cake te le ei tur tui nai tak tak te chu an dokana alo chopa zan kho a anga nu pon alo ho thei ta reng reng lawa an chenom khoveng te chu zot kwalin mi zui po alo la holo ve boka an pahni chuan an zong kwal ta chiama an khoshwai tu nupui chuan an tlan bodun arin thu te chu asoya chutia mang ang taka an zon kwal lai chuan samsikan mi zui abo ve ti a hriat rual chu bungrada na khan om ve ringin trap chungin hong turin atlana chuti mek lai chuan kang ho chuan an mi tram exam tur chu azir mal mala mi zui ve thung chuan kang ho chu alo ti buai seka chutia sweet te ei pa anin fiam vel lai chuan a sweet ei chu a shoka tangin a tho tha thei talawa kang ho chuan puitumin akonga chuan adoma chutia adom lai tak chuan kongkhar chu in hongin an indom lai tak chu an hmuhloma chutia kang ho an mi zui akwa lai samsikan a hmu taka chuan a thik hle a an khoshwai tu nupui chuan kortal an ha alom ti in fiam thu lo to a kang ho chu zak takin a lekha bu chu la in a chuak ta deya anu chuan a lekha a keng kim lo ti sha in a zirlai thenghil pakhat chu la in a kewa mi zui lem hi alo ziaka yang suni chuan engma soilawin a ho san veta samsik po chu anu in a thil ti thul lo tak awang chuan alo hau ve boka kang ho chuan in a thlen hnu chuan
dawhkana eitur lo in chhawp nun chu ava hmu a anu hnenah chuan kimbap a ei tawh thu leh a ei balh chuan a puar lutuk ang tih a hlau thawm wang ani tih hrilin a room lampan chuan a lut ta de a hunte local zelin kanghaw pawh law exam tur in anuina thla a chuti mek lai chuan Mizui chuan kanghaw chu a exam na tur gate pawnah lo nghakin gift te pe in a lo ti phur hle a kanghaw kutina chuan nia police engin a chei sak nge a exam hun pawh thlang trepin kanghaw pawh lut turin akala Mizui pawh ho tura kal chu bike pakhat hian Mizui chu a sutar tora ni khoshelawin a oma kanghaw chuan hmu in amang ang hle a hospital ah chuan a hruai ta a kanghaw chu exam talo chuti mek lai chuan Mizui ron harin kanghaw a exam lo ti a hriat chuan Mizui chuan poi a ti in a tapna sa hle a kanghaw chuan kisin kumle a exam le mai tur thu chu hrila kanghaw chu ina hoin anu chu alo thinrim hle a tiang ang mai mai a anun manglo turin ati a kanghaw chuan nun pawh anei lo thu soin anu duh dan ang veka anun thu chu soya he nun atanga chhuah i du ani chuan prosecutor ni chu a chhuah theina om chhun ani thu soin chuta tang chuan kanghaw chuan prosecutor mi te chan pui thin tu ani tumna chu thlak ta veka kanghaw chu a room ah lutin Mizo in a kutin a chei sak chu enin a mitui a far zoi zoya kanghaw pawh prosecutor lo ni to in anu yang suni chuan a trial nei a pianga chak turin a tong trai sak zia thin boka tuna chuan kanghaw chu prosecutor khongai na nei lawa chhuakin director song miswal tak nen chuan anin thuruala